Zingkar ani a khochak lama tang chuan ni po chu alo chuk suar suar to thingtlang kho pakhat dai fema bollo pai na mona chuan pa pakhat chele doldang zet mai chuan bollo te chu alo hai sat chata athom no hak chu achia in a tet ne nu a bura bek te tak te chu a akbok chu pa hing chu salim ni in bollo hai chu ani tin na ani a bollo hai na atanga bungro ala thadeu a mu chu te chu sat thinin chu dam khu chu na atan chuan amang ve ram thina are thei em awang chuan khomi pui te chuan an mu sit le no pang te thleng chuan chainom na in an diriam fo thin ma se ani ero chu angoi renga trong kam khat ma in tu ma chu a chang let ngai lo ain chunga chuan ei rang bol na tur thuk tak nial po anei lova da khar nem tu ra han ti pui tur tak nial po chu anei chung lo alim na le lom na ber anu pui le fanu te pani chuan are thei em awang chuan an chhuah san to a ama chawin aina chuan khohar takin hun amang thin ani hemini po hian ati fo thinang chuan salim chu bolhlo hai chuan alo boil hle to a sarang them le botol chebal tak tak te chu hai kiang zelin ral thei tur chi engemotal chu mu chhuak ngei atuma abei na sa hle chuti botol te a hai kian lai mek chuan asir maya chuan thilmu anei ta thut mai bora bek pualian tak ne in chu bora bek chu abal ve hau lo baka athar mel viawa pon lama chuan hruin nget takin ain tron tut bok engthil nge monile ti sapin salim chuan abel chianga han choi kan mai atum chuan arin ain alorid dai mai le hal bek la chu akhat na samai boxi thomno hlirin na khat ne mai chuan salim chuan aringa han bel chen ve reng reng chutumin zoi muangin bora tron na chu aphelta apudor maile makti na chuan khata chejui maidan po achalo cheng zanganot hlir mai chilkhom chu bora khat nur chuan alu omte rengani chu mengbial kol chungin aching chinoka paisa not te chu chulin atak aningem ti in akhur dar chuan apun sap sapa akut te chu akhur dar bok hanin thing har avatin rang tak chuan bora chu atron thata sok soka mi nan moem tia khoikual shrakin ahim dia ariat no chuan bora chu apunala ain ti takte lampan chuan apu phei ta nak naka mi te chuan an muang ti ahlau khermai in na thlen vele chuan akong khar chu rang takin chunglama chuan akal ngal wata a paisa chu kilkhata chuan hungin ponin akhu mak bok ama chu chota chuan thu in athin phu chu ain thum ran tluta ti masak ber tur po chu a helo ani rang taka thole futin min an lo zero in an lo hmuru rangem ti chian nan chuan akong khar kar ong tang chuan pon lam chu an bi le te a ma se tu ma in an lo zero lo ti a thian nu chuan ki le vatin poisa om na ibbola chuan awa thutania ya phur taka ip ton na chu phel zung in poisa no ton khat chu ala chuak ta a chiar tanup nu mai ton khata chuan cheng noi khat zel alo om ani chu ton ang zat nge om ti chu a en le a alo tam ngang mai le chu tiang ni chuan paisa zong chu vaibel cha sam thuma tanga samli in karvel chu ani ngei don ti chu a he thiama mi pa ngai mai chuan chu tiang zat chum chu an nei kher lawang tu emo mi ho sa tak paisa ani ngei yang ti chu re thiamin aril ru chu anuam ta ho lo ani na taka chuan a hlau ani berzo rel ru boy tak chuan ai ngai tu ta a chung paisa zo zai chu politician emo ri lo manga sum dong tu emo ta lo ni in lo zong chuak le ta se eng tin nge ni ang paisa chu rang takin ipa chuan khung le in ngoi renga thu chung chuan ai an tatlok tloka athin lung chung rel tak chu alo mani doctor hu in ken en kol ve thenga in te sa tha in re thena ta ka chuak ve thei tong ati rualin launa na sa tak chuan atuam vel thung se chumi zan chuan chin khat ma ching lo chuan atlai war ta saka zing alo ni chuan eng po ni se tron khat chi hi kala chuak anga doctor hena ken entir photanga tu main an chuak kherlo mai thei sin ti in rislak zai chu arelta arislak chu lotlingin doctor chuan thei top chu in alo en kola asum le pai char chu tu ma chuan an thre chuak lawa thomri wa eng ma hriat tur ala omlo salim chuan ngai dan thar nein tu main an hriat cholo na turatan chuan fing taka sum chu man atum ta a kum khat chung chu nangai chu la thok chun jom zelin ma eng ma aladu hau lova kum khat aliam nuwa ero chuan anama sabertan
a in chu asa thata chawa kar khat aliam le chuan an khokot thler pakhata chuan grocery door lian lo tak chu a hong tabok mi te chuan a hau sak thut dan chu bak antiview na a mi zong zong chunga chuan a that em awang le mi har sa jok te chunga khongai na alantir fo wang chuan tu ma chuan an soi sel ngai ran lova adora local tereng reng chu melhim taka lo chonin in ngai tlom takin alo dor thin chutiang chuan kal chavin asum do na chu zoi zoi chuan a zau chho ve zela thleng ma zat aliam le nu chuan asum bo matang chuan paisa chu la chuak le in a in bola chuan warehouse lian lo te chu asale ta a trak hlui te chu lein bungro ther vel nan chuan amang tabok tuna chuan zor chhong tu satli mai chau ni tolovin supplier hial anita a khomi puita po chuan an za to in Salim Lal ti hlir chuan an soi tan ta mi te za chu kai chho view to ma se a chung rila thlamuan lo na lian tak ani thin ro chuan akal san thei big lo rel runam lo na le lo ru na chu alana ereng awang chuan pon lama chuan limin nui var thin ma se a chung lunun ero a thlamuang thei lo lau na chuan ala chen chil rang ani zana chuan paisa ibola chuan thu in engtik ni ange he thuru khi alo lan chuanga engtik ni ange anei tu dik tak chu alo lanang lo lang ta se engtin nge ni ang ti chuan angai tu thina chuti rolin amale ama chu in thlamuanin heng ka chu karin omna lo man ani lom khale chen kha tranpui tu nei lovin hun kalo manga kado the nara chu liu lewani tu thilma karulova tu chan ai ma kalak sakhek lo ti ta chuan ai ngi to le loi thin heti lai hian salimanun po chu na satakin ain thlak danglam to a mi mai eng mangam lova kuntlata kongkal thin kha tuna chuan a hoi chuk vengam to a atong ka chuk reng renga chuan mani indin tok na chu alang hlia to bok hethila hin karil ro thil pakhat alo lang zok din huna che du tu ke chuan kan hoi sen vengam ngai lo ni anti hi alo dik mel he mai Salim chuan chhun lama ador chu ngakin tlai lama a warehouse lama chuan hun amang thina zan lama ero chuan paisa ip ma chuan thu in atu ka ahun man dan tur roman na asiam thin sumle pai chu na in house view to ma se aril ro ero malngoi ngoi nia in fiat na chu la nei fovin anu pile afate chu angai to chuak fo thin tlai khat an thok zo in a ho chu ain ko ta chuan mi pathum chuan an lo hak thap mai ti Salim chuan a hmu'a akal hnai deuh chuan tu tenge an ni chu chiang takin a re theita anupui anita le afate an lo ni napang ho po chu an lo lian ve ta hle mai anita chuan Salim chu lo panin in thiam lo na awang po chu anima na amit tui chu aluang nge ya zoi sap chuan Salim min ngai dam ro khai kan lo ti suwala ni kalsan mi lo tur chekha kan ni a arontia ma se Salim chuan engma aseilo damlo khumbet thopo tho chuk theilova awm laya anupuin achu asan lai te chu amit thla chuan lo langin katur thei to lovani tia eitur engma nu chi lova kalsan tu kha tuna hian ama ading meka ain chir thu suin ngaidam adil mai kani Salim chu alangoi reng afate chu lo kan hnain apan hena chuan ngaidam anon dil ve a abula om andu thu po chu anon shilbok afate en chuan Salim chuan akhongai hlena a engma ala seidu chuang lo reife ngoi nu chuan Salim chu alo tong chuak veta engma nei lo le damlo khumbeta kom lai khan invain thiturin min chu sana heting din mona ka din nu hian in lo kir le tavek mai mo hei hi mangai na nge sumle pai wang sok ti in a o chu avot tharai roi hle anita chuan kan ti palani Salim no pangte hian ithlazar noi om hi an mamo tak zetani tivele in amit tui chu asur zung zunga Salim chu athohak pangai takalan chu chu atum viu na a achurila tlang kang na salutuk angmaya athindim na sobul bul chu apo kelo chu ane tangai dam che ti soi mai hi chu thil harsa anilo ma se engkim theingil hi chu a har sa rengani Salim chuan no pangte chu kafate an ni angin ka en kol anga anjir na sen so zong zong engkim keima in katum vekang nang ero anita pathian hena kan thutiam bo chetu ini kha riala kanin zom na hi ichu chat to a zom theine to lo ative tamak mai thinlung in hliam sakhi chu apoi tak zat ane Salim hian anupui anita hi akhongai lo ani bik lawa pomle po ni sela arilunat nakha athei hil thei chon silo chuan
nu palim ani theidon chuang lo ti a hria ani chumizan chuan Salim chu amot achuak le thei tatlat lo apoi sei ma chuan thu in achung ko chu arel ru in angai to a he sum le pa hian zom na le khovel thila num sak ma chu min pe ngai mai ma se thlamuan na le thinlunga ha dam na hi engtika ngai ka mu thayang ti in aphun sap sapa tuna chuan Salim chu mi hausa tak ani to a ador te po chu alian to in a warehouse ate chuan ni tin mai truck engamaza chu lut chuakin mun sang sanga da tor bungro te chu an thir zut zut renga ponlama chuan Salim chuan nun om tak nein an khwale a chevela chuan aming po athang to le kumni khat liam ta moya mi te mu sit le ni zat thin kha tuna chuan mi te hla ole tlonron alo ni ta chutianga mi ta ngai san le za adu piang nei thei ni ma sela anun ero aruakin zan mut thailo chang anga hleti tu ma in an triat pui haulo nikhat chu adora na alo tho mol mol lai chuan alamu ngai haulo mi pa le mei chia te chu adora chuan an lo lang hlol mai Salim chuan tu tenge an ni chu a hrelo na a thatak chu lo chonin alo bevat vata an ni chu Salim adora chuan momo velam tura khothen omatanga local an lo ni a chumini chu ani Saloni le Salim te in mer chia tan ni chu Saloni chu mai chefel le nun ngil tak ni in kumni malama apasari na boral santa ka wanga anin puya lokir le arem chandan ang anga a unaw pa chu pui thina ni a anule lama phei chuan a unaw pa tel lo poin voitam Salimon hena chuan bungrala in a local thin chutianga anin hu tak fu le anin kom tak fawa chuan anin kara chuan indu na lo piang chuakin Salim nen chuan no pa a anin siam ta hiala pitam tak chuan chutianga kumin thlau tak mai no pa a anin siam ta mai chu seino manti a nunglama chuan an sei sep sep renga ma se Salim ero chuan angai poi mo lo anun ruak le mal ngoi ngoya ai riat na te chu nupi nei chuan are anga riru ha tak hun aman thin ta po chuan akian san ve thei abai sei tlat ani abai sei ang nge chuan engemaw chana chuan ha dam na chu amangei mai ma se zan alo ni a anupui amuthil nuwa chuan angai ang bok chuan ariru om na chuan atlak bok le thina apai sa bek chu aena chu chuan adu du nei thei chuan asiam ngei mai ma se ariru ti om tu le thamu taka om tir theilo tu bar chu chu ani ti a hailo voitamangai tu nu chuan ti dan tur kong chu angai tu chuak ta a hausak na chu hausak na thiang lim anilo chu paisa zo zai chu crime ne na in kai noi ani phei chuan engtin nge chu chuan athin lunga thlamon na le ha dam na chu athlen te lu lang ne thuthuk na lian tham tak chu asiam ta le chu paisa zong zong chu ama apum bil big lovin midang point an chorve turani ti in rom man na chu asiam ta a atuk jing khuang alo war chuan kotlera chuan awaw chuaka an nama sabera tan chuan an sa ko big in chung pop na sato tak chu sakthat ani theinan paisa tam tham tak chu apeta a puithiam te po chuan lom taka hlo dongin an sa ko big in chu sakthat zai an rel ta ani atir phata tangin Salim chuan chanpuina chu achung chho mola mi de chuan ring hlal ve bok nga se sumle pai chu an dong lo phal chuang lo biagin sak ani chung jong chuan mi de chuan langlo lama an ngai that lo thu chu soin asum do na felhel awm ni chuan an ngai hloma alang ero chuan soisel ngam chu tu ma an om lo chutia chuan biagin chu sak mum anita mi de chu an lomin ama a soisel tu te po chuan ama kunin chibai an buk lo chawa chungzinga chuan an sa khopui thiam te ngei po chu an tel ve bok tuna chuan an biak ina ngei po chuan Salim chuan thu anei view to in arin om ani Salim chuan chu chok ni lo thil dang ti tur chu angai to chok le ta chu khotlang thila ani mi pui van tlang ma chuan an khuwa ngei chuan school din atum thu chu apuang le ta dap mai chuta chuan chung kor thei jok te po in an fate mansoi lovin school an kaltir theiang ati chuan mi pui te chu an lom hle na a rin ero an ringam chi lo mase asayang tak chuan nerei lo te hnu chuan school sakna tur lung phum chu phum ani ta der mai mi pui te chu an hlimin an lom ema Salima chu an tong tai na chan na chuan an ngai mi to tuna chun Salim chu sumdong hausa tak ni mai to lovin mi zong chung en an ko kai soi tu ber ani der to thalai le khathiam then khat te chuan an khuang ya skola chuan lotlem te po in zirtin na tho chu an phur ema chutia chuan school te po chu an kalveta ani
asum man bang te chu Salim chuan asum do na ti len nan chuan amang ta zela atluan po atluang view ngai tuna chuan khang bora asum te khan aril ru ati ha angai to lova asum do na hlut zong po chu billion tel te meu ani to midang te tran puinan chuan sum te chu ala the chu all over pathian he na lom tha sei po chu athul ngai chong lo athin tirima aril ru te na em tu anu pui hlui ani ta po chu Salim chuan athlau thalen chung lova London na ain saka chuan chen tirin afatanen chuan nom satakin an cheng ho ve bok ani ole ka video milo en saktu te Salim asum mu na hi ngun takin ngai to chinta ila Salim hi na ti tur dik tak ati in kan free emle khotlang ta na tangkai thosi school la sakle an biak in sakna na sum apek te hi thil thati adu wang shim nge khotlang mi puitelaka lan moile suisep kai ni adu lo wang nge niya an khotlang le ko rante alama chantir atum wang jok atira dor asiam na chante po kha engema thup atum wang chu ani ngei kha sum hu nei nang chilo ma se heti ngang thil hi kan rama hian a thlen du mel ka ti dewa sumlak lu na dik mi silo ma se thil thati na na mang tho siang hi engpo ni se diklo taka kan sum tho chote thil thati nan kan man hian pathian alom thovin kan ringem entianan bikin tholom le pol tran puina te sponsorship ang te hi heng ka soya wang hian bikin a tholom tam tak tak tho thin te pol tran puina na sumle pai tam tak pe chuak thin te sponsorship a in seng na sa tak tak thin te hian diglo takin sum analut kati na ani kherlawania la lut te lo om pal ta se ti thu ani e thlir tu te in zawai chunga kalom le veke